He zana chuanin tihian on hian mawi ve em ama se heng hi a battery hi lo lutuk lo wangin chhun enga han on reng atan chuanin thak zum zum te kha lo buai thak ve wangin thak anga te khan hei tak hi parte hi sial reuh lutuk a he tihian hei pawh hi in tih ve du chuanin sponge kha te reuh te te in a tawk tur ang khanin kan bung veka chuanin kan ti bet ta bangah hian a tla mai mai thei lova helai mi pawh hi chutiang thaw chuan ti ta a helai te hi mawi reuh lutuk a tihianin grass kha ke khi helai mi hi a tlawn in a awm a chu tihian ball so hian thei ang angin kan chei kan khuah chawp le ta bangah hian hnet takin kan tawn vek a hian lai te pawh hi tihian kan hmang tangkai a hei hi kan cut vek ta phah hmaiin a sei zawng te a zau zawng te kan teh vek a teh thlap hnuah tihian kan cut a chuanin hei hi pawh hi hei a tlawn tawp tawp a awm kha nen ni kum ami han kha tihian nakin a la man le tan mawi tur ang khan kan rem tawp mai a chuan helai mi hi chu sponge kha te reuh te te in kan cut a chuan heng ho hi thil dang dang ami kha kan la khawm a rem chan angin tihian kan rem ta a tihian hei bang kila rek lo awm te kha tihian kan hmang tangkai le ta ni mawiin ti ve em a ti ve duh te chuan tikhan awlsam deuhin thil kha thil thar vek ani lo a thil hlui atang ten tikhan kan rem khawm a kan khuah chawp khawm vel ta ni tihian